Perina chuan min cha yu chu aniam deuh to ti shethiamin kha zana thil thlendan kha shilvia a han tum le a amai ro chu min cha yu chuan ama ang bokin alo ngai thak sak tu hau lo voi khat ma kha zan kha soi chuak to lo tur shilin a hau zui shepani ani tan chuan zan rap thak ani wangin a soi chua piang chuan a ril runat na te aron thar le thina thinrim takin perina chu a ben pha hialani heti lai hian min trai chu alo ho thelo awang chuan a chung te chuan an lo ngai twa khop maya police ne na report an lo tum hiala ma se assistant bok chuan lo khap le in police an in nam noi chuan min trai bok a ming chele don a sin ti in a chung te chu alo thlem thlule diam to ti chuan a chung te ti lom tum chuan ke man ma kan la nge ti na ma chuan min trai chu zon mu atum ta vela min trai chung te tan chuan mi pachatak avani em tima sela heng zong zong hi abial parwa man na vek khani in min trai chu abarul na na lo kidnap tira pe mi po chu alo in rol ve nge nge min trai assistant chuan abial pa thil ti vek ani ti asiat chuan a thin rim ve hle a chu tiang thil a thak ati tu alo ring phalawani amai ro chu engpo ni se abial pa poi khoi chu a chin fel sakangai ta thova malak tum chuan a chuak ta nga la chu mi zan chuan perina le min trai te chu tuipui kama chuan an lo te dun mai maya thok le khata kho pui ron ri thutin min trai hlau lu tuk chuan perina chu awakwa ngal choi ringot chutia anin kwa ta chu perina chuan remchanga lo la in ngai dam dil na hun tha a amang ta a kati na thin na chia min ngai dam ro ti in eng ang khopon min homala itan ko reng thawanya ati sapa atong kam chuan min trai thin lung chu a ne ta viawanyang ama zok chuan a fop ma saveta a chu mai du tok lovin anin mangai na nem nge nan khum lama anin lang kai ta hialani anin nim nai set set boka min trai dula nawan zai chuan a ser chu perina chuan a muta a ma se a chana zo chuan min trai chuan a ril phira an pai na ti in dot a shil dai thung afa te a shin sakti chu ala shil ngam tlat lawanya nge perina chuan ani le min mangai tak tak tu em ti na zot le a min trai ero ala ngoi tlat thung heta a chan du mi alo na chan hian omzia ane angem le min trai chuan a kyang mi mu hi lai chu enin a chul liaw liawa in ngei tua neu nevin afa te sha tir lo ringot chu thil dikani lo ti sha in atuk lama engkim chu shilatum ta a chung ko hlim takan ni thei abe se ani amai ro chu atuk khwa lo war chuan perina chu alo bo da ya lekha nu che in ama zana min china zona a chan du lo wang khan adu tak tak lo anga alo ngai mya mai ani aya tha phunia ringin gananen chuan hlim taka om tur chuan alo cha a amu phak lawa kalbo wangwang chu atumani nima sela athu zia te hi min chai ti lunga ya ti beidong tu mai ani si perina chu mirin tlak lo anga ngain a huat phali em to a thian nu nena te chuan perinan akal sandan te chu rilruna tak chunga soin a trap hom homa a thian nu po chuan alo khongai kher mai an ti tina chuan a chunga thil thalo te chin tu pemilaka phubalak te po chu an rel ve ta boka an pani chuan valu chilin min chai chuan coffee chuan avale pup mai pemi chu chwa chalin engkim asha to thu te chu asoya ma se mi phakar tak pemi chuan alo phafai le vek to hei hian an thin chu tirim zual savin an pani chuan an khoi ron ta a pemi chu a thian te ma chuan amwal pho ngei mai chu ta chapa min trai assistant bial pa chuan pemin paho satak a chhai ve lai chu alo mu fu in video in alo la thlapa asumma mo na sang to bok nen chu video chu min trai thian nu ne na chuan a shal ta makani ti chuan le chu paho satak nu pui ne na chuan awa mu tir ta mak mai chu nu thin rim chuan pemi chu a ina kovin alo soi sap ya bia bok ni danga po pemi hian sum do wangin mi pasal alo mut pui photo ti alo sheve kar bok nen
alaka thinrim na shik thak chu nuam ativia wangle chu po chu la du tok mai lovin video chu social media platform shanga ala thedar sak zui rin angein pemi chu amwal pho chelhle a na changte chuan ban ani mai ba ka abial pa po chuan ron ban ve ngal mak bokani a khovel dan she talutuka chuan min chai le a thian nu chu pu vekin zam ei lo hian phuba lak dan alangai to ngal zut zut ani ome min chai chu gana chuan ana thona tlo fawin ei tur le in tur te alo ken sak fawa min chai po chuan a hoshan lo a mero chu gana hian min chai ril ruput mang chu she thiamin perina chu a ril ruwa ala tlatani ti chu hei bik hek lo le du hle ma se in ngai zon lam chu ala soipui du bik lava man mo lo te in min chai nel turang chuan ri top mai ani an pani hian in koprem se ti chu perina du dan ani wang chuan arukin alo la vil renga na tang chuan bangin a chung te biak po theilo chuan alo tal sangani chu tiang wang te po chu ani veang chen na in nei lo ang mai chuan alanga in sak tumin chumi design chuan a hun ol chu amang rar thin bok hun local zelin kan po chuan min trai chu avil ne boka perin a kha ril ru tanga a pai khak to ringin min trai chu abial nu ni tur chuan somatum ve ta amai ro chu zungbun phor chuakin a soituma soidon chia tia min trai chu alua karon chuak ta tlat mai ama anawa pai tran tira dan ang chia khan le tlat ngai thalo tak chuan avain entir ta ngala a hlau angei chuan naw lo pai le ta tlat mai perin a hi angai kan ti don nge angai lo viau zok niang le an mut tu na piang in a rai zel tlat beidon mel taka akal chuak chu perin a chuan lo mulol mai boka she ti mel taka awang chuan angai chu thalavin avapan nai ta a mai ro chu min chai chuan alo nei du hlek lo anun ti chetua pu in alo la an khum bor bor zui kha le kha a perina soitum kha angai koi viau ni turani a maya chuan beng churin akal san tanal nala antan in rem na ni ain her chuak ve don lo ani ringin rilru na tak chuan anom ve ve a min chai she tilutuk chuan anu te chu kolin thil thlendan chu a shil ngal vek bok perina po chuan chu lai muna reng chu nuam ti to lovin anu na lampan chuan avazin ve ta ni anu le pa te mangai na thon thu po hi atluang lo hle a in mangai reng chunga in chenin apa chuan nu pui dang ane san hial mai chumi vel wanga shi ti chuan anu po chu ramdanga apem dai hi alo ni a soi chua chang te chuan a fapa chuan a khongai thin ngei mai ma se tu khat chu perina laptopa wallpaper chu anu chuan lo mu fu in min trai ani ti chu aron sheta chata a chian nu wa nu ni thu soin kumli vel kalta a naw nei tura local thua soi tamai chuta ama perina pon video call a biak fo phir u naw te chu min trai fa te an ni thua soi le ta zela perina chuan engkim arin zon thiam ta kha u naw phir te kha min trai fa te an ni chuan una han chu chuan ama fa te an ni lo chu aring ta tlat lo ti chuan min trai nu te ne na chuan vatlan vatin avazot chiang tangata ani po chuan lo zep du tabik lova engkim chu lo shilin min trai ril runa taka akal san le si wang chuan alo hau ship nge ni perina chuan a poi khoi chu shi thiamin thing thi chung chuan ngei damatil ta hiala min trai a mangai zia le alaka engthil chalo ma thlentir du ngai lo zia te chu sogin a shilfia ta feka chungkwa anga adu zia te soi chuan min trai nu te po chuan alo nial shan ho lo perina hi ano panlai zong zong alo shiat ve wangin miswala ni lo ti ashia avanu pasalatan anial ta ho lo mai amai ro chu min trai chu a themalangai don tlat mai sia engtin tak ni zelang mo Thailand lama ve thung chuan min trai assistant bial pa chu lo chen le to viawin casino bok chuan anei te chu alo chen le ham to au manom tak dewa wang chuan a bial pa min trai assistant chu alo chen ve mak bok he wang hian min trai assistant chu ril runa hle in toy ho khom na bara chuan a kal ve ta maka ma se heta akhu sala hi min trai chian nu khan alo mu fu le tlat
Atla te chu lak sakin min trai ne na chuan ami zia dik tak chu shil ta veka min trai po chuan amun nge ya va mu ve bokin makati ngei mai chu mai ani lo alo bum thin na zong zong te po chu a chia nu chuan lo chui chu asak vekin anin shil mial miala amai ro chu min trai hi thinjimin a che vut vut ho lo ai assistant chu man chang kai dan ngei to zokin perina thik tura tok tar vel chu atum ta zoka tichuan atuk lama assistant chu kovin injem siam na assign tir ta kumkhat apasal angat chang turati in hlopo thanem tak pe ka intiam ta dai mai ama zong po khan assistant zo khan in nei puya som char char khani a khang hun lai du ngai si lo kha engwanga tu na du ta thut nge ni tia ngai to na sa ni ma se sum du ti taka an contract chu assign ta thowa suma mu huna phei chuan abial pa khana ron pan le duang duang nge yang ti chuan zan ria kil ho na chuan min chai chuan assistant ne na anin nei tur thu chu achung te sha ta chuan a soi ta nge ya maktilawan ho lo gena po chuan a shana bia in a thutluk na zia chu azot ta hiala min chai chuan ke ai tha e modona lom I huni khoral tamlu tuk palang ti in thuron alo pe hlau bok gena tan chuan na ve viau ma se min chai thutluk na chu aza saklo thei bik si lawa alo suang to chin te chu thaibo sakin om tangot mai chu ni a ma se anin kara mangai na piang theilawani po in thian tha tal ni chun zomadu ti chu asui ve a har satna ne piangin atan om reng ti po chu ashil non le bok heti lai hian pemi mual pho pui pa chuan pemi ne na anom dun lai tha kha min chai assistant bial pa lo lak sak kha ni ti lo she chhuakin a thui shwai te chu alo sui chak tir shepa a bial pa buk chuan khongai le in hospitala anin kalpui le tange nge ni heta an hospital kalna hian min chai chu naw pai ho in entir na alo thu ve reng ti an mule ta hlul maya naw pa ya ni ti chu an shethiam ngal heta chang hian min trai assistant chuan api in pasalata na neya tumna chan a sheta chi a thinjim tak chuan chwa chalin an contract sign na lekha te chu aput clear ta vek mai kar khat in ngai to na hun pe in alakal san mak zui min trai tan po chuan ril ru siam thiam a har ve viawang anu te ne na chuan engkim chu shil vekin anu te la chuan perina ne na engkim shil mai tur chuan lo shila amai ro chu min trai chuan ala du tlat lo afa te chu perina chuan alak sak te yang ti hlawani inti thoven pui tumin anu te chuan gena resort a chuan akal pui ta dial ringota chuta chuan a rukin perina chu local ve turina shilbok mase min trai ri ru chu perina chuan ol sam takin ane theidon lo ti in sha in gena ne na chuan engkim chu shilta a gena puina chu adil ta topani resort a chuan perina chuan a fa te chu mu in a nei lo thei si lawa min trai chuan a mutange nge a muta sa ti in thudika sha to thule hlim taka an fa te ne na ho chu adu ti a shil ta topa ma se min trai chuan ala hotlat kalsan turati in adu le thidai tur chuan alo an khum ta hial mai chu ta le perina chuan min trai thu soi chu azom ta tak tak maya tuipuya chuan vakalin inti hlum avatum ta min trai chuan ngei twale si in avapan ve vata chana tumna lama ama zok chu atla hlum thel nge nge perina zok chuan ato pa ron chan le nge nge in tui tang chuan anin pom chuak le ta a min ron chani tum dana min lo mangai ve reng ani mo ti in perina chuan min trai chu a han tlon ti ti vela chance foi khat chia pele turin angen ngalani nima selamin trai hian apom thei thla to lo ama achim tia mi swalin an vi khan alo mangai reng to a akyanga turin alo suang to ave vek ma se atuka mai alo kal san le dai si a tuna chuan a ring zo to thlot lawani e ma se le lama anu te le kana chuan chutia afa te pa narngot chu afu lo ti in an lo fui thunga nang mandu lo ma la ifatin an pa an mamolom ti in perina chu narfi thachak to lo tur chuan an shila an thu soi chu min trai po chuan dik na chen na ti sha in afa te wang chuan perina chu anot bodu tabik lawa atop na tan chance fei khat chia pek le chu anial talawani
tichuan a fa te hnim hnai chu phal sakin perin a po chu a hlim hle a amai ro chu dan som tur a siam sak thlap a fa te hne na chuan an patia angin a in soitir mai ba ka anin kar thil thleng to te khavoi khatma soi chuak lo turin atibok heng adan siam te hi a zom theilo ani chuan kumkhwa in angai dam to lawanga afa tile ama po chu atnai phal to don lawani tichuan perina chuan afa te chu duat taka in kolin an kianga om thei hun te chu angai hlu ema zana te chuan thon thu te shilin no pang ho po chuan ama ai ma in an nel to bok atira kha chuan min chai hian perina hi pathataka ni ring lo ma se tuna chuan arin ang mai alo ni lo ti te po a she thiam ve ta a soisel na tur te po han zong viau chin ma se a to pa chuan lung oi takin a in liam le zok to chin ani heti lai hian le lampanga me che swal tak pe mi chuan hun shi om takalo mang ve me ka atna a chan mai ba ka abial pa pon aban mak to si amwal phone sabok nen mi te chuan an soi tu hlom ngei mai ngai dam dil na video te po han siam ve vel ma se ngai hluta hlo thei to tlat lo a chan chin te chu mi pui sha ta soi ve in apa in no pang me ni lain abora santi te chu a soi chuak ve a khongai lo tumin anu dam lo na wangin a in zwar ta mai ani ti te po a in soi fia na sa hle ani mi tuit la zoi zoi ngai dam adil tak lut luta chuan mi chen khat khongai na chu nakina chuan a hlo chuak ve ta nge ya amai ro chu camera a off chia tia damlo ang takamu anu churang takin aron tho chuak le loya pemi po chuan a mel pa ngai a pule ngal mak bok mi te na thil ti swal wang khan an dem to lo nan lemalo changlek chuni chuan nakin dewa phe chuan modeling agency pakhat hian ron ben nolin poster tur photoshoot nei turin an ron som le tamaya an photoshoot ti na hmuna ber kherla chuan perina le min trai chu an fatinen an local ve chu ni in nge mel taka an chetlalai chu thla alak saklo phal ta ho lo phubalak na na mangne yang le perina chuan min trai e tan kai kwang chu a khe sak thlapa ma se arim chu min trai rai no chuan alo ngai theilo na samai bathroom atlan lutin awalwak ta shepa chaw takalo chuak le in atluta hial mai afa pai le ti she ho lo perina chuan angai ven vut vut khop maya adam lo sakya ni tura ngai ve mak ma se akyanga chuan om chot mai ani pemila chuan min trai ti om dun live video chu perina pa le min trai pa ne na chuan alo va thon mak mai sia anni hi company lama in el ngat anni na la ya an fa ti om dan chu an che thiam ta lo hle a company ti chiat tuma inpu ton ve in anin how ta buai mai min trai chu apa chuan beng sokin perina ber kher ne na an dun chu apom thiam lo ti a shel chat chata min trai ti ngai na shelo chuan to ta soi ta tup mai ani perina kha resort ta ashiat chopnia soin video po kha inti mol phona na la ka ni arin thu te chu asoi ta topa assistant po chuan lo chan ve in ni e min trai ti ming chia ta tumani ka ring alo ti ve hialani an thu soite chu apa chuan oi ta vek ma se chu tiang ani chuan car le assistant nen hian in neng cheu atile tamak mai le lama perina po chu apa chuan lo hau ve in me chia wang mai maya an company din mun der thonga ada chu tiom anglo ati hle a ma se perina chuan apa chu chang le tin heng company boina wanga anun ti che bring chu apai to lo thu a soi ta riap mai anun dan chu aning vengang ni turani atum ni nan an lakata chu a in la sang le mak mai ani annu na boina ron thlen le tu chu pemi bokani ti ring thiam ngalin avakal chil mia boka ma se thin ur taka awa chwa chha lai tak chuan CCTV a an lang chiang don ti sha in pemi chuan alo kwa ta thuak maya fo luite chu tumin anin nam thluvel hiala ma se perina chuan nam sun dorin ani ang miten om lutuk chu engata ma ti lo thu a soi khum sia mai min trai chu lo ti boy to lo tura cha in akal san le nal nala amai ro chu ati dan vel chu pemi tan chuan atlom thlak viawaniang athin lunga phupalak tu na ain tu le ta sau mai le lama ve thung chuan assistant thu soya wang khan min trai chuan perina chu aring hlel ta em maya video po kha perina ruwa man na vekani ringin
peminen an changrual anga hialani tichuan a rin dan chu adik rengem ti chian nan a chianu chu somin pemi ina chuan an vakal ve tangata pemi la chuan fing tak hian a Malsawma CCTV footage khalo editin perin anen info pang tak chuan alo siam thlap mai si min trai chuan a rin hlel na te chu adik ni na ring tap mi a aten ngei mai an thin rim chuan pemi chu kutan han thlak le ang nok noka ma se hei po hi CCTV a alang chiang le don ti sha in pemi chuan fina chwale ta na lautia an khoipo chuan na tak anga lem changin an khongai na te chu adil ta vela min trai da thian dun po chuan om dan chu an rap lek lek zok nakina chuan rin angein CCTV footage chu aron mangtangkai le tangeya social media thedarin mithil theizok ten min tinom na ti in thu chu aphwa ta a min trai te po chuan chu lo mu ve in makan ti khop maya pemi chuan lemalo chang thiam hle ni hi antiril runau nau maya ni perina chuan alaka min trai alom lo ti shelo chuan avakol don thina mase min trai chuan phone chu alo reject lo le aring ral tir thak mai si amang ang chuan avapan ta topa mase hospital akal ti an lo shil tlat mai a shia rual chuan wangai venin avakal vele ngala mase me chilam doctor muturin min trai alo om ti mo chuan a shi thiam lo le viau thil om zia va zo chiang tur chuan avapan hnai vata mase min trai na lo tong khum dana chuan peminen in thurwal anga alo ngai ti a chiang ta war mai min trai ri ro thak tum chuan a shil fia ta chiama alung oina ni chuan ti in amaya te chuan aben lui tir vel hial mase chungchurup chungin athu soi chu oi shap turin ngen ma se min trai chuan aril ro aso nget buru to tlat afa te nuna po chuan ron in rol to lo tur a shilin kalbo nal tur chuan a shil tam makani ti chuan min trai chuan apa du danang chuan assistant chu pasala anei don ta a monu ber chu a phur lo kher mai maktak mayin pemi po monu chian cha angin alaron in lan ham bok hei mai ba ka hian min trai pasal tur bial pa po chu aron in lan ve nge ya angai zong in nupuya nei san don wanga lungai te chu a nai lo a hlok na tur ringo dangai tua wang chuan alo phur em zok tlat ti chuan in nei na chu tranin phur lo tak chuan min trai po aron chuak ve ta a ma se in nei zung bun an in bun tir don chia tia chuan perina chu aron lut lol mai min trai chu ata ni thu aron au chua pui ta riap pa chulai mun alo om te chuan makti mit mengin an lo mel kok ringot aron khosak dan chu min trai pa chuan du lo hle in amaya avbeng ta soka ma se ho tura ti po chuan perina chu athan ngain ala tangtlat mai si an boruak chu min trai pa chuan azole peklo heart attack awang chuan atlu sople ta ruap mai le damdoi ina chuan mang ang taka in shuain min trai te no fa chu hlo thon na wang chuan an tap tlok maya a pasal tur la chuan intifel fashat hian akut churon von sakin nu ber sha tur ngei mai chuan engpu thlengse min trai hi that takin ke en kolang alo ti vei luama nima sela athiamang tokin tlon vel ma se tuna ri chuan apoimo ri viau lo corridor danga ve thung chuan perina chuan min trai nu te chu lo bia in shiomati zia chu alo soi miala pa ber khatia om tamai kha atum reng wanga ni lo sia alo shil molani nima sela a shiom ti na le a in thiam lo na ti zwal tur chuan min trai chuan ron beng herata soka ama a aril roti na sakna zong po har sa ti tak chunga angai dam lain tuna apa chunga hetiang he athlentir le tamai si tuna chuan a thin lunga perina tan hmuna om to lo mai po ni lovin soi saklum mai po chu a chak to zoka anu te chuan lo thunun sham lo che chu a chena via wangle hetia boin an to le tak sia chuan min trai pasal tur chuan nupui nei chu alo peile to chia lova abial pa ne na chuan soin ama ne na hlim taka in zui mai du ti te chu alo soyani ma se bial pa thwa ka hian sum chia lian sia thiam taka thlemin min trai chum an man sak thei hun tur te chu a soi pui ta vela kumaliam nu a phei chuan izalen to anga kan pani in fa te kan la don nia ati vei ham abial pa chuan a thlem thlunga nga niang chu anu pui tur chu va bia in
hun ser mang kher lovin in register ngal to pila ni melom avatia ma se pa berdin mun chalawa adin lain tuin nge pasal nei sandu te lulang min trai chuan a thu soite chu alo pom lo chiang bokaniang a maya chuan alo beng her sokani pakhatala chuan adu angin thil chu thlengwat wat se du to bok si nen zam du chak lo chuan min trai chu a ngo nga tham nok nokin ka soi angin I om lo ani chuan inaw pai kha ka soi chua ka ni mai ti in a vo ta khur khura min trai tan chuan du thlan tur awang ta viau a pasal tur nen chuan a ma theang ber in nen ngai ta sia perinan aron biak po chuan atan malak wakin om zia nei to lo ti alo shil thlap ringot ani nima sel perina hian beidon san la tum tlat lo kani ni kani nga ni mai ti in min trai pa pin dana chuan avalut ta roya ane na chuan a fanu ne na anin kar chu avashil fai ta fikani min trai pa chuan thinjim em hian perina chu abula glass no chuan a vom troi ringota ma se perina chuan ngai dam tilin a fanu chu a mangai thu ala shil fau mai anbula omve min trai nu tei po chuan engkim a shat pui ti ron soi chuak ve in perina le min trai chu anin mangai tlat ti aron shil ve a anin kar in shat thiam lo na om china wanga in kobrem theilo mai an ni thu chu aron shil fia ve bokani amai ro chu hetirangot chuan pa berril ru ala ne zo tlat lo sumdong mi ani na angin perina chuan thiam tak hian ama a chuan intiam kamna anei ta a intiam na hi a hlen ani chuan min trai hi nupuya anei don ani maktak mai min trai pa chuan perina chu transfer khat chia a peve ta a fa te po ni tin mu a phal sak bok chu mai ani lo a fanu ne na te chuan perina chu nei ngei turin a shil ta hiala min trai chuan a shethiam lo ngei mai chu tiang fakawa a paril ru ne tur chuan perina khan eng thil tak nge lo tiamang le a fa te la chuan ama ringut chu an sui reng zel bok nen angaya bok a thinlung chu atlule donem ni nikhat chu min trai pa chuan office a meeting kavin a staff ne na chuan perina chu an marketing director tharani thua puang zar ta hlul mai om zia chu perina hian min trai pa hi project lian tham tak chang thei turin ma alo lak puya chu project lian tak mai chu ama pa company ngei po chuan alo chu ve ngar bok he project hi min trai pa na chang nge ni chuan a fanu chu aneyang ti in anlo in rem siamani an thule hla chu min trai le assistant te chuan makan ti in chhlawan ti hle a perina hi an mirin zong ani lo thu shilin lamtanga nei chi ni lo ti te chuan an lo hawa an company tan nakina chiat na thlen tu niang ti an ring tlatani nima sila an ni anglo takin pa ber chuan perina chu a ring tlat to bok chi min trai te pani chu haulet sekin perina chu puizok turin thu a peta hlawani perina chuan a hna thiam bok aniang min trai te company chuan an hlok pui ta thur maya ni rei lo te chungin an boina po a chin fel sak zung mai pa ber mit po atlung ta hle nyang anga sang letling ta zok hiala min trai assistant ro chu a hoi to ringot mai ani hetiang ringot ta thila kalani chuan min trai hi nupuya anei theidonin a shelawa a hlo tur thanem tak a chan mai ba ka min trai suma khoi che theilo pha don tlat ti chuan le angai te bokin ma ni pasial tak chuan min trai chu avatham le ta ni chungin milian nga min pek lo chuan I thuru ka soi chua kang alo tile tan to athu soi to plam chu perena chuan lo she phallovin aron ngai thlachiang ngala min trai chuan eng thuruk nge nei ti chu shelo ma se a assistant chu mi chalo takani ti ero aron chiang viau thunga he wang hian eng tin mo tak ma ala ka ngai ti a shetani lelama perena pa chuan a fapain an company avazom ti alo sheve chia chu asangei mai mangai na wang mai maya a fapain a phat san ta chu lom lo hle in an khum ta shepa ma se perina chuan a ril ru chu thla ka tum to ho lo apa ne na chuan an company thuruk da chatna USB drive chu pekirin fair taka chet atum thu a shil ta mak maya apa company ain min chai te company lam chu achang het to ti chu achiang to viawani amai ro chu hetia an pa fe in belai hi min trai chuan ron mu in aron ngai dik lo le ngot to perina chu an company thuruk ru chhuwa ka apan ne na pia pu in athina ur ngei mai thinjima akara akal san mak ta ka chuan atlan na tura perina chuan lo dang ta tup maya
mase min trai chu alu lul ve tlat to mai si perin a sutluk tup du khopin atlan lui ta sha ma lo zuang son man lo se chu ana ve via wang le min trai che du dan chu a chian nu ngei po chuan a u chuak dewa chia in alo hau ve bor bora mase min trai chuan perin a chu an company ti chia tuma ngai tlatin a ho em tlatani min train a sulhum trep tia po chuan perin a chuan ala ho phal ho lova wa ta nekin ane ngei theinan malak ala tumru viau mai ti chuan min trai assistant chu an chung ko tan mai ba ka an company tan chuan mi thalo takani ti fin fiana aron nei ta vat renga chu min trai tan chuan van nei na avani te reng em a assistant ne na chuan ni khat chung in heng ithil ti zo zai ti hi ron soi fia ni lo chuan million nga kha ka pela wangche avati ve tangata assistant chu athin ur ngei mai chu tiang ani chuan ithuru ka soyang alo ti ve mak amai ro chu min trai chuan a hlau to bik thak lo ama zo ka ming chena sa jok don thoti a sheve tlat to ti chuan le an bei se anga suman mut thei tak lawa chuan a bial pa chuan a chen le ta vata khongai na dilin ngen sham ma se alo la nek chor zui anun chu beidon na chuan ron chim buai le in a chap ta tloka a chunga thil thleng te chumin trai wang nia nga in phuba lak dan te chu alangai to zok zama zui chu ta le atu ka lo ni chuan silai keng chungin min trai chu avakal chil tarup mai masi akap don chia tia perina chuan min trai chu lo kwa manin silai mu chuan ama zok chu a fu ta a miswal pa chu tlan chengalin min trai po chuan perina chu akwa ngal thlopa anun na ven him saka silai mu hial adon ta ka wang chuan perina chu miswala ni lauti aring ve ta ama a ahwat na zong te kha pai bo vekin lung oi tak chuan perina kianga aum ve ta a an fa te la chu an lo fing thiam ve viau an mu lain anu chu perina eitur petur chuan an lo shil ve tlata zam deuh tak chung chuan anin barta ni afapa chu mi in silain an kap ti lo sheve in perina pa chu aron mang ang ve hle a I company zom hi a lo e mai ti in ama noi ron let le tur chuan aron shil ngal mak ma se anin care dan vel chu afapa pakhat zok janeti pa chuan alo ei lo kher mai atira tang khan janeti pa hian perina hi apa fani ti shelavin an company manager ve mai anga alo nga ya apa chuan thudi ka lo zep chang ti shehek lo le perina dam lo awanga even vel chiam wangte chuan a ang ta bor borani perina po chuan she omalo ti ve aniang apa hena chuan min ngai twa du su ti in chanati pat chu ngai twa zok tur chuan alo shil ve fata ma se chu tia anin hial nak lai chuan min trai pa chu achung te dang nen an lo lut ve hlol in ho ve ta chu anin mil no lo kher mai hetia anin huat em na chan hi han chui chiang ta ila kumsom thum vel kal ta khan perina pa hi min trai nu zu na alo wai ve tlat thina ma se a mei chia zo khian adu tlat si lo chian tha anga enin tuna min trai pa hi angai zon san ta daya hi hian perina pa khati thin urin pa ho satak ni a mei chedu em chu in chir wong se adu ta a chu ta tang chuan anni chung ko ni in kar hi a fil hlei thei lo ni min trai te chung hian tun thleng hian an mel malian ber hi perina pa ni ti an lo la shebik lova an noi thok satlia an hnen ron in son ve mai mo an lo ti ni hei wangte po hi ni ma na du sak takin an ina te chuan an shwai lu ta engma an lo shelo ti ashiatin perina chu a hlau thong ve ngei mai min trai assistant po kha perina aka wangin a hlo thon te lul nen abial pa chuan mi padang alo kop san le vat ti awa mu zui si a abe dong to lutuk chuan abial pa chu kap ve in ama po chu a in ti hlum ve ngal bokani athina chu min trai te bok chuan tor phale in mi te chuan min train anin nei na tur a cancel wangin a in ti hlum anga an lo ngai le man mo to a min trai chu mi pui ma a in soifia angai na sangei mai perina ron in rot vatin assistant thina min trai chuan mo aphur lo ti ron soifia saklo phese chu a in soi ok hiala rin amai ro chu boina pakhat akyang chia tia boina dangin aron nang le sel don ani mel perina pa support tu mi house tak tu na pe mi bial pa lo ni tabok chuan perina pa company chu chanron lak pui vak atum ta a
an project in chu lai mek chu an chan ngei theina ti she aron nei ho lawang